chibai levek ule kum top te kan lo thleng ta boka na kum lo thleng tura ta na in pu acha na lam kha tun tum chu hoi ta ela New Year's resolution lam kha kan soidon ani engtin nge na kuma kan thil tumte kan puitlin theyang ti kha soidon ta ela ama sai ni la subscribe lo chuan min lo subscribe sak vela resolution hi research an nei na chuan anol puin za a pariat vel bak hian an hlen ngai lo an ti thina gym lama te po hian kum tira chuan an than hem thei fuwa ma se kum lai hol le kum top lama phei chuanin kha an mang wak ngai to lo ani ke ni chu chu tiang ni lawa kan thil tumte kan tran marpa ta kan hlen chhuat theinan heng karon soi tur te hi kan lo apply don ani pakhat na chuanin kan resolution kha kan ziak chuak ngai ngai tur ani Facebook vela post ringot ni lawin soi emo ril ruwa kati ang teringot lo khan lekha nge ya zia thlak hian ti puitlin na chance kha asang zo kani mumal takin alis kha kan siam chuak tur ani a mithiam te phei chuan kan goal hi future tense lola thleng tur anga zia emo soi thin lo turin min tia thleng mek emo ni to anga tarlan kher tur hi anti thin ani entirnan tho ma kha ilisa khan lo telta se kum sang ni som ni pakhata chuanin daruk le chanve ai tlaya ka tho lawang ti ain kum sang ni som ni pakhata hian daruk le chanve ai tlaya ka tho ngai lo ti ang khan thil ni to sa anga ngaya wa mi amai turani ang tilawin chin ti te zia ti te kha mangjok taila chu chuan kan thil ti du tak ti thin tu le ti zia thin tu anga khan minin ngai tir ve the ni ti thin tur la tingai lo ang ni lawin ti lai mek le ti zel tur kan ni ti kha achiang don ani pani na chuan sang uchuak tur kha ni lawa kan ti hlotlin thei tur ba ka oi om lo deute emo sang lutuk a kan aim kha chuanin kan phur lai te kum tira te kha chuan kan zuam viawin kan chau viau theya ma se sang lutuk chu engemo tum anga thila thlen lo pala kan slip cheu khanin beidona ol big emani achievable tak ni si challenging ve tho si minnor kal thei tur ang chin kha kan share ve anga ya oi om ve de ule mani kanin po fana kanin stretch ve thei tok tur kha ni se kan chan marpa thei na tur kha tamlu tukhi ni lo box se ani lo chuan a engama ma ti hlotling lawin kum topa hlo chamin kan om le jok thei ani chuwangin athlem thei ang kha tha ani chumi atan chuan pathumna Pareto principle kha kan apply don ani Pareto principle chuan thil tam jok za a somria thi thil tlem jok za a som ni te khan a hong ti na kha ni a kan list kha internan somvel lo ni ta se a point claim te khan adang hau kha alo hongin alo inzul thei ti na kha ni ta a chumi thil dang hong tu hawa kanin sorbing kha chuan adang hau ka chu ol samzo ka hlen na chance kha alo om don ani entirnan ilisa khan poisa inren emo khol tam te khalo telta se poindanga zug le muam rui thei thil ngei te khoi tlem te emo phone man tlem te khoi tlem te khalo telta box se zug le muam te phone te i khoi tlema data te i helo chuan poisa kha chu i lo khol tam pha so theidon ti na khalo ni ta a khatiang khan ilis khalo enwang wang ta la points claim zo khan atam zo kha alo hong the ni chung poi mo hawa kanin sorbing kha chuan adang hau kha chu olsam tak khanin kan hlen theidon ti na ni palina chuanin kan goal kha kan fix turani achiang turani a entirnan tun kum chu lekha kazir tam dewang tirangot lawin chumi division emo chumi position a chuan kain hlang ka yang ti te exar kala tamang tirangot lawin kar khata voili emo voinga vel kala thinang ti te kachung te bula hun ka mang tamang tirangot lawin inrini zana piang in leng lawin kachung te bula kom thin ti te khatianga kan ti chat chat khan ti hlotlin na chance kha asang jok bokani chumi atan chuan pangana rohman na kha kan ne ngai vele a plan kha kan ne ngai don ani engma rohman lawa kan da mai kha chuan omzia kha om don lawa kan tuma kha bung sang then te te ate khan zuam om deuh tur khan kan theng sang don ani
tun kum chungin chuti zat ka khol tlingang kha ilo ti ta ni kum khat chunga chuti zat khol tur chuan thla khata engzan nge kholingai ani lo le kum chan ve ya te kar khat chung te pon kan tran ko mar pa theinan khan kan goal kha achieve nuam tur khan chen shan le kha kan tum don ani khami asanga kan chen te kan hlen chua po khan phurna na satak hi min pe ve thei boka chuti ani lo chuan nakin kan tia hlen lo khan kum kha alo top ve le mai thin ani chuwangin kan thil tum kha kan chen sang tur ani a entinan bible chiar chua te po kha ilo tum ta a bible hi abu pum puin sang kha zanga sumnga paruk ania chumi chiar chuak tur chuan ni khata phekli ve zel chiarangai ang alo ni ta ni mase bible kha abu pum kha ichiar pelem lawani pon ni khata bung khatte te emo chang khatte te chautal pon ka chiar thinang te khalo ti ta la khate I chen shan khan ti hlotin na chance kha alo sang jok don tinani parukna chuanin pen hlen lo tur ani engemaw thil thleng hi om thina kan ni tin nuna hian chumi thil thleng engemaw deuh aron om chuan kan gol lampan lo zonga pen kha ol em mai ni ril runat na te dam lo na te zin bau te khanga khan kan thil ti lai thla thlama chor san mai kha ol sama khang huna khan down lo tur ani a apoi lawa mishing ve mai kan ni a pen zeu chang kha kan nei ve thin ani mani hi in ngai dam ve thin tur ani a ka ti lo laklo to nakum lo a ka tan le ang tinan chuan lam nan man lo tur ani a kan kong ngai kan gol ngai a khan let le vat jok tur ani nakum lo ka le lo thale lo kan ti khanin kum top alo thleng le china kan thil tum kha kan hlen lo pha thin ani tun vo in zan in atang khan tan le ngal mai tur ani a ti chuan kan thil tum kha kan hlen thei don ni chumi kan kong pensan lo tur chuan pasarina checking hi apoi mole ta ni mani kanin chui pe ve hi ngai emema calendar te emo notebook te po kha atha am kan thil tum te naw kan hlena piang te kha han tik zeuila ani lo pon han chin chia kewila chu chuan min motivate ve the em bokani igo le hlena itik kewa iti lo zeu itik lo zeu alo om chia khan in thiam lo na in nei em don ani chu min norkal tu pakhat ani ve theya tin reward chi khat ani ve shim bokani thil tum hlen mi kan ni ti proof na kan mit nge khan awa muta a kan thil tika kha in ngai hlut na kha min nei tir ve thin ani reward lo man hi kan thluak hian alom em boka thil tha kan ti le ti lo kha in an renga kanin reward lo man kanin pek ve ngai lo kha chuan tluk le na chance kha ti lo mai chak na kha kan nei thoi mai thin ani ato ber parian na chuan shia 30 tu reminder kha kan nei ve thina nga ya kumtira kan phur em a kan thathau em a kan taima boka mase march april vela kha chuan kha motivation khan min chen chil reng to big lawa chumia tak chuan kan hrian non fowa kan thil tum te a that zia te kanin remind fo kha a tha ve ni kan list kha en le zeu te emo chiar chua fo te a thei pe chuan tar thin hi cha a kan ril ruain tu nget bi kani list thapui kan ziak chuak tawa a tha khop mai kan tia mase kan da bo le dei kha chuan kan tangkai pui lo kha chuan om zia kha nei don lawa chuwangin da bo dei lawa kan hrian non fo na tura kan da emo kan chiar chua fo khan phurna te motivation te kha min pe ve don ani ti chuan nasa takin kan hlen na a khan min pui don bok ani ole ti zong hi ni se new year's resolution la ziak lo te kha ni lo tang kai pui ve nge ka bai se ya chuan christmas te hlim le dam taka in man theinan du sakna ka hlan chewa le peka kani hmule chho donia christmas chi bai vek ole